tuna chuan tab setting kan ziranga sabera chuan all programs akan kal le anga Microsoft Office Word akan lut le anga chuan ta hian hei hi ruler hi kan hmang tangkai do don ta ni tuna chuan page layout akan kalanga size kan setanga A4 akan da anga chuan orientation a hian landscape hlai zong kan da ve thungang hlai zong kan da anga than chu ti zong kan da phei pup do na wang kan da phei do na wangin chuan margin narrow a po kan da nga ti khan ni narrow margin kha kan da narrow kha chuan ni 0.5 palo ni ta thui ro chuta ten thui ro chuta ni lawm mai lo ti ta tepi hmang nge nge he lai ka ra hian he lai le lai ka ra hian tepi man lo chuan tep setting kha mi sim lo he lai ka ra hian tepi man nge kha nga ya chuan tepi man lo chuan sim lo chuan ten lo chuta tepi hmang le ang tep setting man don again tep zero ngai ta hian tin lo ta se han tep zero khai man ngai lai mi hi space ka phang nga ti han ga chu chino ne ka select anga tep setting ka nei don ta ni lai chu tep lo bang khan left side pin ta ro langa an left side ro langa chu nei center a ka da nga hi ka that tur tok ta hi ka thiam tur ngai la ding lam panga chuan hei lai mi space kan man chu na se ta hian tep kan na lo pon ta select ta chuan ta hi left side ken da ro ngai chuan nei left side ken da ro lai right side chu tina hi left side ken da ro lenga tep kan mangang tep tikan azona lawm chat ta ni ma tep setting a poi mo chu ta hian na tira kan siam khan helai mi hi kan clear vek le phodang clear ro lang chuan ma set lai kan chut khan helai kan chut khan line kar hi tep kan man ni nge ngai tep man lo chu tep kan man lo chuan kan set thei don lo insert ta word ta box khan kan kal lenga word ta hian hei kan la chinanga ta hian tep setting kan tiang tep setting chuan an okay anga chuan hei hi text wrapping kha kan ti le ngai ta ni word ta na in front of text aga da me awlsam dara lama sabera chuan ta hian ka chuang chu ka chunga hing veng le president za tu khain ta se lal lian chuanga kan tep kha kan mangang chuan a veng chu teng o California kan tiang California veng a oma chuan ta hian a president za tu chu a president za tu hi pa som ra sang sing noi riat dong do ra ngan enter lenga ta hian lawm na kima kan tiang chuan hi chu New York ve thunga chuan ta hian noi riat lo ni ta nga chuan ta hian van lal chana tinga ta hian zakot tinga chuan ta hian pa som ra sang sing noi nenga chuan lalrin chana chuan ta hi chan mari kan ti le me ti kan mi veng kha chu pho chop tap pila chuan pa som ra sang sing noi ke loi hei tia kan chuta khat ni thumli lo ni ta pali kan chume ngan tu tok me hi ka ti le nga chuan hei hi numbering a khan kan pe me ang ti kan du chat thei chu tu na jan a Zirna ni wangin kan ti chau lo nga chuan tu na chuan helai mi hi ma kan zirang khan hei chu ai phat zo chu kan adjust me nga hei chu chuan hei chu kan du dan khalo ni sera hei chu kan adjust thei me nga chuan helai mi che kan adjust zon ta ni left veilam pangjong in roll kan du chuan veilam pangjong kan da in roll anga kan veilam pang lo in roll ta ni chuan a center in roll tur kan du chuan ne kan click anga center in roll ta kan kalau ni ta se chuan nei hi tuna lai chau in roll tur kan du chuan
kan lo select le thea chu chu hi kan lo double click thei ta kan delete thei ta tu chu nei center ta po kan thlak thei ta he line roll turin line roll kan ti chu hi zk ting kan da chinang kan he line roll dan chu kan alai lo in roll ta vei dam pang in roll tur kan tu chu nei kan double click le thea left kan da le thea okay ngati kan ikan kalta chuan 6 5 center alone ta hi tayan pali ve lawm jon helai mi khat ni thum ni kan ang ta mei don ta chun right side a kan dang number chu right side in roll 3 na right side in roll 3 na kan ai ding nam pang hi an roll 3 na number a chun non ti kan kha lo ni nei ta tap setting chuan hi until zero kan mang tangkai anga pakhi do ngati kan lai bel do kan da thea lai kha pawle mo kan chuan daga tap setting chu lo ni nei ta kan select angai kan select nga tlai mi chu ai tlai mi tap setting tap kan set na chu helai hi lo lang ta hemi tap kan set na nang ta kan du lo chuan hi kan double click nga double click clear all kan chuan kan du dai kan cha se thei ta hei chu decimal te nia decimal hi chu point om le om lo azir khan point na khain roll tu ti vel kha ani kha chuan left kan in da roll anga ani lo pon chuan hei hi right side ten da roll ang ding lampang hei tiam chuan ding lampang in roll ti na don ta hei ding lampang lo in roll ta khan kha tap setting kha lo ni mei ta ni kha tap setting a kan ti thei tok chu ni me ro se